Oleh tuna kan video tan chuan pasal thahoi sen tlau mai zet mai chan sing kan sui dona ole man lai hian kho pakhata hian pasal thahoi sen zet mai hiau ma chu chu enge nam lal nam te pawh ni thei din hmuna an hnama chuan an chhuahna bulah chuan aniama che lal kha khuwa khan lal chung kwa deuh kha an lo om to ven lal ni na chi kha an nei lem lo wa chuan chu mi te chung kwa chuan fa pa tlawm ngai le huai sen zet mai hian nei thawa chuan lal chung kwa te pawh chuan an tangkai pui ma an nge ni khua le khua anin do anin san pon nge ni ma tong ber le nge an khua lo chan him tu engkim ma rem se em ru pasal that lo ngai deuh mai chu rem se em mai hi ni khua le khua han tok boi tu ma pawh ma tong ma hruai a huna tlawm a huna enge tlawm hun hre em khatiang mihring kha ni a tun lai tong kama phe chu confidence an tiang hi ni thiang an lal pawh chuan a chuang em a ngai ni tangkai em ani ber mai chu khotlang tan amaro chu an lal fanu ne chun anin ngai zong tatlat manin hmangai tatlat me a khata kha chuan an lal chuan kha thil kher kha chu a tur thei lo ni berang nge khata tang kha chuan an lal khan kha pasal thahoi sen tlaw mai em mai kha a hmumo tatlat me a an khua han leng reng tur tam pawh khan enge ngai thei lo tan tarngot me a chuan a topa phei chuan enge chu mi te chung kwa chuan pasal thahoi sen chung kwa chuan lal chung kwa ber he tianga min ngei tlat lo chuan tin enge khodanga in son zai rel ta chuan khodanga an han in son yal tamaya chuan lal fanu pawh chu lung leng enge ni chu pasal tha a ngai zong pa bial pa te chu a ngai hun ni tin mai kha a kur ta mai a ma se to pa chuan enge hun akal zela chu lal chung kwa enge chu pasal tha engkim an ma the an ma chuan na chu enge khatianga fanu ne hmangai wangan ngei tak tlat lo ate an hanom lo tak a chuan enge khua le khua khodang ne nan hanin nek tum an hanin hir ngo ti thiam lo tu ma pawh an por thei ta reng lo me enge an han che chhuah ve pon a pasal tha nei chun te an lo mam pak bijal me a amaro chu ti ngai na dang em kha to chuan hek lo han a fanu pawh chuan chu mi a bial pa pasal tha tlaw ngai deuh ate tlaw ngai deuh nei am phal lo ngai zon in him hai hmangai pawh an phal lo lai khan chu a fanu pawh chuan hmangai tur dang reng kha tha kha a be se ang kha a hmu chuang lova tan hun akal zela fanu pawh chu a lo senior tho ve chan tho ani renga chuan chu anga pasal thahoi sen chuan nula huin khatia omna khua pianga khatia pasal thahoi sen le fing le chak ani wang khan
nghe ngay dòng tu khá này anh ngã lâu thì là ba mà rồi chứ hết ta mà ngày y kha ang kho chu san ta ma ngày yên lal phanu kha nghe thì nu anh thi thầy chuông là ba midang trang đăng can har sate em về thua ama rồi chứ chú tia lal nghe chung quả ta chú anh phanu chú tia pasal thoi sen yang mo cha na mà mo san em khốt lang na mà mo san em chú nghe phanu này na in cop tur am phal lo chú hun là local zela nghe khô an khô đằng tên an lâu zua min khan an lâu nè sẽ ta zel maya thì ngày nay đằng em ông tôi hiểu lâu an la po chu nghe hun là local zela tar chak lâu zela thì khan nghe sẽ lâu nó chân lạc bu cái thì khan to vào bây giờ là thita han ama rồi chú anh lăn là chú thì mà sẽ nghe anh hoa khòn bol tê chuan nghe khót lang chuan hành vong thua chú thì anh lăn thị nu chuan nghe pasal thả te po chu an kholam le tu den an tia amaro chu nghe an vale le nu po chuan nghe thì to pa khot lang ta na khatiang matong le khatiang tur khan chuan anin phal to bik lova amaro chu chin le chin lo hi an lal a thi lo lam a chuan chu pa le lova chuan khotlang anin hat thui to venam pasal tha le lo poison le lo wa chuan pa khotlang anin hat thui to ven nghe khan a to pa phei chuan lal về thầy chung của anh nia vàng khan khốt lang mi puin lal turin nghe anh thì thật lát mày tàu bảo phê chuan là lầu trăng ta hia là lal huay sen tình lệ lòm ngay nhưng lầu bùa tin khốt lang te bộ thì mình thâu mình chủ phố bỏ chú lal huay sen lòm ngay lệ chắc huay sen phình lal phình này khua mình lầu puta hial ta này chú lệ là cái nào cần chú zoom dễ lắm cái channel này mình tất cả mình subscribe sắc to kalau em mình subscribe về rồi chứ không em subscribe sâu dễ tụi mình cần đi chơi like comment cho mình biết sao dễ tụi mình cần được mình dùng nữa